Parallel universe kan soifo thina akal theina tur portal hi alo tak tak emni don heng glitch makle danglam tak tak camera lak fu te hian a thong view mai thei che video camera lak ani angin bi chen na kan neyanga I oilo chu nangma thu ni sela ngai dan ero comment lama ilo soithung donia flight passenger pakhat chu thlona tu ver tanga pon lam a thlir mek lain hethil kwalwar maktak mai hi amua alandanin hethil kwala tang hian englo chuak nge nge then kha chuan hi dimension danga kalna nian ringa a thenin alemanian ring thung inlo soizi ve donia open portal he footage maktak hi online lama alar hlea khovel puma mitam tak mel hriat a hlohpha UAE vana an lak ania thilkual lian tak mai chu vana hiana om ani hi portal nge nianga chum in sim dan ve hrim zok mitam tak chuan rin dan an nei nual hloma amaro chu kantar lang vek lo mayang enge nia irin vele transporting ship vawkam nuam taka papakhat akal mek lain alamu ngai lo chu atong tatlat he thil eng makle tanglam tak hi ama tak chuna lo om ani kan mu mek ang hian long lian tak chu malam pana kal mek lai hian thil eng tak chuna lo mu kani portal nen pon ainang view ome ma se atak nge ni ye ti ero kan soi thei lo thung chu wangin clear to ten ngai dan kan sim le mai don nia light whirlpool ole tuna chuan December ni kwa kumsan hi pakua let leila Norway mi puite chu thil thleng maktak khian ati chi ai hle ni chu ma chi in eng danglam tak chu alo langa ti chuan zoi muangin thil kual eng lian taka aron siam ta ni amhutu te chuan an thil mu hi eng thil chi nge ni hria thiam har an ti hle ti chuan he spiral hi about a thut ani mi thiam te chuan eng thil ma in he tiang ang pian zia hi asiam theilawang an tia hi alem ani theilo na chan chu mita mutuan tam em wang ani he eng kual makle danglam takhi vo in thleng hian a soifiana an la nei theilo ani bright UFO he footage hi Sao Paulo Brazil lak ania he clipian tol chung mi te chu a thong hle UFO eng tak mai chu chun enga an hmu ani sarkar chuan hemi chungchanga hian comment engma anei lo thung mitam takin alien invasion thleng tur anga te an ngai hial man ani roaming circle China mi puiten vana thilmak tak an hmu hi I oilo hial zokang zana chuan he thil eng kual lian tak khi an hmu ani akol dan hi achiang chi alo na in arab omzo khop mai mi puida chuan an hlau hlea engi moni takin an ma ni be tum anga an ngai man ani chuti lain a thenin an ku chuak engmotak promote an tum na ni an ring vele bok explosive sky thom danglam takle thil kang rim a hriat nuin papakhat chuan a in chu chu sanin chui chian atuma athil mu chuan a thong hle van dum vek chu thil eng tak mai chuan alo lua ani man mo takin a record ngala ti chuan a hanti nai tak nuin thil mum engmani tak chu alo puaka he hian mei khutam tak a siam bok eng thil nge ni a hriat lo wangin online na a posta he hian rindan rang aron siam hal chen khatin alien attack antia a thenin NASA mission thuru ani an ring vele bok amairo chu officiala soifiana omlo wangin he thil makhi engya ni chui chua ani talo ani light ring hi light ring dang mitam takin an hmu le chu ani engchi angya ni soifia a har mai thei he video hi internet lama an post nuin
midang puin an lo mu ve ti an lo comment bok hei po hi a soi fi na chiang tak aum lo le tho bok uluk takin han en la engia ni irin vele enge siam ni tang le light pillars kumtam vak lo liam ta khan South Korea Jeju Island bana thildang lam tak mai mu an nei zana chuan eng atung zonga omchu wana chuan an hmua mitam tak ngai tu na ati buai hle UFO an chung lama chuan a thlok anen ringa he clip hi a viral chak hle bok he tiang eng zung tho hi an hmu atanga tharei vak lo liam hnuwa mu le ania he mi tuma ve thung hi chuan Finland a ani Finland a hi chuan eng hian leilam an hai bi khle khovel pon lam mi thil ti aniang ti ten ngai dan an nei mana ma sen hnuwa he thil khen chan hi thil pa ngai ani ti hriat ani ram mun vo taka a thleng thin ani ome celestial door papakhat zana ko thlera wak chu wana thildanglam takhian ati buai wana chuan kong khar ang tak thla chu mu ani hepa hian engiani chia a he thiam bik lo ti chun online a share ta a thenin parallel universe kong ka ni an ringa a thenin khovel pon lam mi thil ti ani an ring bok ama ero chu he tiang thil hi hei chau khi an voi khat mu na ani lo he tiang kong kharang che hi China wana mu le ani alandanin he kong khar phena hian thil eng tak a om ani tual chung mi ten he thil eng tak hi mak an ti hlea vanram kong khar ani an ring hial ma se tun thleng hian thudik hriat tur ala om lo thong ani Taiwan sky April ni som paru kumsani som hi pathum khan Taiwan mi puite chu wana an thil mu makta khian ati phok leng na sa hle thil mum eng tak in rem dan danglam tak an hmuwa mun thim la ya chuan chiang takin a hmu thei hei po hian ngai dan rang rang siam le ngala ambul bui bera chuan alien te thil ti ani an ring le ani UFO lama tuimi da chuan alien civilization te ne na in bia po tum na ni an ring hei po hi chan an la soi fi thei lo bok ani True moons thil mak tam tak an hmu to zinga mi tam tak thong tu ni le ta chu zana thla pahni an hmu hi ani zana thla pahni han hmu chu awoyom lo hial zo kang amak le deu na pakhat chu thla hi ra le lam ve ve an om ani ma se hei hi thla pahni mi ten an voi khat mu na ani lo alandanin mi ten hun ema chen chu thla pahni hi an lo mu to internet lama alar view chung hian asoi fi na ero om thei tlat lo thung thil thleng pa ngai nge nianga thil mak ve hrim hrim zok ni tang le cluster of light New York mi puite chu an khu pui chunga engpol mak tak an hmu tum hian an chi aina sa hle hei ba ka hian wana chuan thil mum ser thum rong tam tak chuan hotel bok eng thil chi nge heng thil sang sang hmu te hi ni ta ang ti chu zo na lian tak an nei UFO nge nianga thil dang zo chen kha chuan comment na thil puak enge mowanga in siam aniang ti ten an soi ma se soi fi na hi chiang tak om lo thung ani ole wana thil sang sang an hmuk an dalan tak te akhan eng khange makberai shiat eng khange rin song ni vele comment lama mino shetir vedonia